Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin vawiin pawl tlak thla, December ni sawm, kum sanghnih 25 nilai ni ah hian chibai kan buk vek chu a ni. Thuthar thlirin in ngaithla teh ang. A hma lama report a kan lo tarlan tawh Marina Lalchhansuahi kum 26 Tanhril chu December ni khat kum sanghnih 25 thawhtan ni liam ta atang khan chin hria lovin a awm a. Khawchhunga mi tlawmngai leh chhungkhat laina ten theihtawp chhuah zawng zuiin Mizo dana ni sarih zet an zawn hnuah pawh chin reng hriat a nih tak lo vangin vawiin December ni sawm kum sanghnih 25 nilai niah hian a zawn runpui chu kharna hun neih a ni ta. Marinai bo chungchang hi report te kan lo tarlang tawh a, inthuah leh thuak teh ang. Marina Lalchhanchhui kum 26 hi Aizawl Tanhril venga cheng leh khawsa a ni a. December ni khat kum 2025 thawhtan ni kan hman liam tak chawhma lam dar 11 velah Tanhril ramri kawna kal turin an in a chhuahsan a. Heta tang hian chiangkuang takin a chanchin hi hriat a ni lo zui ta a ni. Tichuan hemi ni vek tlai lam dar nga velah hian Tanhril veng thara auto a a chuang lai hmu an awm ni awma sawi a ni a. Heta tang hian a chin hriat a ni lo zui ta a ni. Chhungkhat laina ten a ruk thei ang berin zawn hna an thawk a. Amaherawh chu a chin reng hriat a nih theih tak lo vangin December ni li kum 2025 ni nga ni atang khan Branch UMA kaihhruain angin Marina Lalchhansuai kum 26 mi hi a zawn hna thawh a ni zui ta a ni. Khawchhunga mi tlawmngai leh chhungkhat laina ten theihtawp chhuah zawngin amah hmuh ngei tumin hmalak a ni a. Social media lamah pawh a thlalak te, tin khawtlang hruaitute biak theihna tur phone number te pawh tarlan a ni tawh a ni. Amaherawh chu tiang hian theihtawp chuan zawng mah sela, vawiin December ni sawm kum 2025 nilai ni thleng hian a chin reng hriat a ni zui ta lo a ni. Vawiin ni hi Mizo dana an zawn ni sarihna a nih tak avangin vawiin December ni sawm kum 2025 nilai ni chawhnu lam dar thum leh a chanve velah Aizawl Tanhril Veng Local Council Hall bulah hian a zawn runpui kharna hun chu neih a ni ta a ni. Heti rual hian khawtlang hruaitute kan biakna atang chuan a zawn runpui hi kharna hun neih ni tawh mah sela thei ang anga dap zui zel a nih dawn thu min lo hrilh a. Chutih rualin a tuartu chhungkua lamte an lainat tak zet thu kan thudawnna chuan a sawi bawk a ni. Engpawh ni sela Marina-i kum 26 mi lek hetianga chin hria lova awm ta hmiah mai chungchangah hian comments media lamah hian sawi zui chai zui a hlawh khawp mai a. Hemi Tanhril Vengthar lama auto-a a chuang chungchangah te pawh hianin auto driver ten zawh chhuah theih lo mi tih te pawh zawhna an awm nawk a. Khawtlang hruaitute kan zuk biakna atang chuan heti lai Tanhril Vengthara auto-a a chuang an hmu tih chungchangah pawh hianin a chuang ngei em tih hi chian fakna a awm lova. Thuthang dik tak a ni em tih pawh hriat chian a nih loh thu leh auto rickshaw driver te thei ang anga an inzawh pawhin Marinai phur awm hi an awm lem lo nia an inhriat thu khawtlang hruaitute chuan min lo hrilh ve bawk a ni. Engpawh ni sela Marinai hi nula a ni a, chutih rual chuan sawi a mawi lo a ni em lo turah ngai ta ila. Khawtlang hruaitu lamte thu kan dawnna chuan nau a pai, nau ak niin an sawi bawk a, tiang hian chin hria lovin awm zui ta a nia. Chhungkhat laina te tan chuanin ngaihtuah a na dawn tak zet zetin kan hria a, theihtawp chhuain khawtlang mi tlawmngai te nen an zawng a, tiang hian a chin reng hriat a ni ta lo chu a ni a. Engpawh ni sela, Lalpa Pathianin a chhungte awmpui se tiin duhsakna kan hlan a, tichuan Marinai pawh dam takin hmuh leh ngei ni se tiin duhsakna kan hlan lawm lawm a ni. Tichuanin Marinai awmna chin lo hria te, Hetiang chi lo hriate kan awm a nih chuan khawtlang hruaitute Branch yma President leh Secretary phone number hi tarlang lawk ta ila, hei hi amah chin lo hriaten kan biak pawhna atan a tha awm e. Yma President number in sawi lawk teh ang. 7628002 649 hei hi Tanhril Branch yma President Pu Chawngthanmawia phone number a ni a, Secretary phone number hi chhiar chhuak leh lawk ang. 8939232 169 hei hi Tanhril Branch yma Secretary Pu Ramsanga number a ni a, Marina Chin lo hriate chuan biak pawh theih a ni tih kan sawi a, tichuan theihtawp chu a lo inngaihvenpui tur pawn thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te kan sawm bawk cheu a ni. Chutih rual chuan nula tiang chi hi a nih avang leh tin a chanchin chungchangah hian khawtlang hruaitu ten a details zawka chanchin te tarlan a remchan loh thu min hrilh avangin tizawng hi report kan dawn thei a ni tih kan sawi lawk ni se tha awm e. Thuthar dangte kan ngaihthlak hmain Pastor Thangliansanga thusawi viral pakhat hi kan thlir lawk ang a. Ka thinlung ka rilru a hneh khawp mai a, pawl lam rilru dah thain lo thlir sak ve hram turin kan sawm cheu a ni. Ka hma hun tur te nakin hun tur te ka ngaihtuah a, hei hi nangni pawhin thinlungah thusawitu tangkai tak lo ni se tia duhsakna hlan chung cheuhin hei an ngaithla ve theuh turin kan sawm cheu a ni. Chutih rual chuan keimah hi Presbyterian pa ka ni a, hetiang kan hman avang hianin pawl ram rilru hi a lo awm thin erawh pawi ka ti a, Pathian thu tha hi chu a nihna ang hian pawm mai thin ila, a tha berin kan hria a ni. Awle video thlir phawt ila tichuan kan sawi zui lo vang a, thu thar dang kan ngaithla leh mai dawn nia. Leilung hi chu a boral dawn a nia aw, unaute aw, khawvel hi chu a boral dawn a, thlahlel reng reng suh, Lalpa chauh lo thlang rawh. I hriselna tlem tial tial ang a maw? I chakna tlem tawlh tawlh ang a, Isua hi i tan a hlu tawlh tawlh dawn asin. Thihna kut vawn nena in inman dawn ni ah pawh maw i unaute hmangaihna in a thlamuan phak tawh dawn lo che a, i nu leh pa thlamuanna in a thlamuan phak tawh dawn lo che a, ka hnuk chah dawnin ka kiang a awm ang che, mangang lo turin min pui ang che. Thihna te leh ramhuai te ka ngam ngei ang. Isua thawngin ka tho leh ang. Kan rohlu a va tling teh lul em. Misual leh mifel lo kan ni chunga min ngaidam then tu kan Lalpa hi kan Pathian a inthlang thar leh teng hmiang. Awle kumin kum 2025 January ni khat atanga thlahlui November thla thleng khan report in a sawi danin Khawzawl District ah hian naupiang 91 an awm a. Hetih mek laiin 87 zet an thih thu tarlan niin, tichuan naupiang 91 zinga mi 95 hi mipa niin mi 96 hi hmeichhia an nih thu tarlan a ni. Tichuanin mitthi 87 zinga 23 hi mipa niin mi 64 hi hmeichhia an nih thu report-in a sawi bawk. Tichuan thla 11 chhung hianin Hmeichhia thi ai mipa thi hi thla tinin an tam chho deuh char char a, April thla chhung bik hian hmeichhia thi hi mipa aiin an tam ve a, hemi thla April thla chhung hianin mipa panga leh hmeichhia pakua an awm a ni. Awle khati zawng kha tun tum atana thu thar lam report kan siam theih chu a ni a, thu eng eng emaw sawi zui ka duh a, ka sawi zuina hi chu a duh tan chuan ngaihthlak loh mai tur a ni. Comments lamah khan thu leh hlai ngah rawn ti duah tur kha chuan Hei chu ngaithla thleng tawh lo ula ka lawm hle ang tih kha an sawi lawk ni ta se tha awm e. Awle khami Khawzawl District Report ka rawn tarlan chhan chu eng eng emaw sawi zui kan duh a. Hei chibai Mizoram hi tuk tinin ka thlirin ka ngaithla thin a. Tah chuanin naupiang chungchang te hi rawn tarlan a ni thin a. Tah hianin. A tlangpui thu hianin mipa nausenah pawhin an thi hnem zawk deuh zar zar a, hmeichhia an thih hnem tum hi a awm mang lovin ka hriat lo awm a nih pawn a awm leh zeuh thin chauh a ni a. Enge hemi hi ka rilru a ngaihtuahna ti thui khawp mai a, a mak ang reng hle mai tih te pawh chu ka rilru a, ka rilruah chuan a awm a. Tin hei kan khawvel kalphung hrim hrim Mizo kalphungah hian tunah pawh puitlingah hianin hmeichhia aiin mipa kan tlem zawk kan thi nasa zawk kan ti a. Hemi chungchang te pawhin sawi zui kan duh deuh hlek a. Tichuan Khawzawl District chungchang hi tawi te han tarlan lawk kan duh chu tarlan tak angin mi 91 an piang a, 87 zet mai an thi a ni a. Chuti nih chuanin pali lekin thla 11 chhungin Khawzawl District hi an pung tihna a nih chu. An pun dan ret hi a chhe hle mai a, heti lai hi ka ngaihtuah vang vang a. Kan ram pum dinhmun hi enge statistic hi chiang takin media lamah te han hai chhuah mai tur a la awm lo vangin chiang takin kan tarlang thei lo va. Khawzawl district pun dan ret ngaihtuah hi chuanin kan dinhmun hi a duhawm loh hle mai, a tha lo hle mai tih hi rilruah a lo tla nghal a. Chuvang chuan kum khat vel bawr chhunga Khawzawl district mi pali ang chauha an pung Heti lai bawr te hi ngaihtuahna ti thui tak a ni a, chuvang chuan ram leh hnam din khawchhuah zel theihna tur atan hian mihring hi thi aia dam hi kan tam chhoh zel a tul a, chuvang chuanin kan dam kan tam zawkna rate hi a chhe em em mai a, heti lai hi hetah survive chho zel tur hianin eng nge kan chak tawk lo hle nia hriatna ka nei a, a chhan chu hei hi nausen ringawt report niin a lang deuh tlat mai a, puitling kan thi reng bawk si a, chuvang chuanin. Eh heng puitling thi zel tur te han ngaihtuah phei chuan Khawzawl district hi pun aiin kiam lam an pan em mawn chu tih mai tur kha ni thei dawnin kan hre ve deuh hlek a ni. Tichuanin hei Mizoram pumah pawh hian mithiam zawk ten an ti thin a, Mizote kan pun dan ve thih a chhe khawp mai a, Amaherawh chu chutiang a hlauhthawn awm ngawih ngawih ang chi kha chu a ni chiah lo deuh te pawn an sawi thin a. Chutih rual chuan hnam te tak kan nih avang hianin hnam dang tana pun dan ret la awm loh nia an ngaih hi kan ram tan chuan ding chang zel tur hi chuanin ih a derthawng viau thei tih te pawh kha kan rilru a awm ta se la. A chhan chu min nektu leh min nawktu te an len a an tam a an chak chuanin Keini pun dan ret kha tihsan a tul a, khawvelah nektu nei ve lem lo te, khawvela survive ve tur ngawr ngawr angah kha chuanin enge an pun dan ret a kha eh enge a lo tawk viau anih pawn min nektu an tamna hmun ang chiah kha chuan a him lo thei a ni tih lai hi ka rilruah chuan an awm ve chuvang chuanin tunlaiah hianin enge nupui pasal kan inneih chungchangah hian tu leh fa neih chungchangah pawh Hei aia uar leh nasa zawka hma kan lak hi a tul hle mai a, sorkar ngei pawh hianin eng nge nau neih chungchangah hian ham thatna hei ai tha zawka duan te pawh hi tulin ka hria a, ka rilru te te chuanin min fa pathum an neih chuan fa pathumna atangin an school kai senso te sorkarin a tum sak ang, a palina chutiang chu tum sak ang a pangana chutiang chu tum sak ang tih ang chi ruahmanna fel fai hi awm thei se duhawm hlein kan hria a, nau neih tam inzirtir ringawt hi Chhungkua economy a buai phah nak si chuan awmzia tak tak a nei chuang lo va, chuvangin sorkar pawh hianin hemi chungchangah hian kan ram kan hnam kan pun zel theihna tur atana hma kan lak leh inthlah pung tura kan inzirtirna kawngah hian ruahmanna tha leh fel tak kan duan hi a tul hlein kan hria a ni. Tichuanin ni a ti lam deuha kan sawi kan tarlan tak ang khanin hei ih Tunah pawh Khawzawl District ah hianin mitthi zingah hian nau piangah hianin mipa 23 an thi a, tichuanin hmeichhia 64 vel chauh an ni mai a. Tah chuan mipa thihna reta kha a sang lutuk ta a ni. Tah chuan Chibai Mizoram LPS te hi lo thlir ve thin tak cheu mawle. Hengah te pawh hian. Mitthi ah hian nitin mai hian mipa hi kan tam zawk em em zel mai a hmeichhe an tam zawk tum hi chu a awm leh khauh thin a a thla ang phei chuanin hmeichhe thih tam zawk hi a awm pawh ka ring meuh lo chutiang khawp chu a ni a chuvang chuanin eng nge mipa te hetia kan tlo lo zawk kan ti dawn nge ni ka sawi thiam chiah lo va hei ram pum angah pawh kan ti thin a voters atanga han chhut pawn hmeichhe voters hi mipa aiin a sing tel fein an tam tawh zawk a ni. Heng te kan han ngaih ka ngaihtuah ka rilruah chuan ruihhlo leh a kaihhnawih te kan han sawi viau thin a, a dik reng mai a, kha kha ka hnial lam chu a ni hauh lo va. Amah erawh chu ah Pathianin min duan dan ziah hrim hrimah hianin hmeichhia ai hian kan tlo tlo lo deuh tura duan hi kan ni hrim hrim ang man chu a tih hi rilruah chuan a lo lang ve a. Hei hnam dam rei hrang hrang te hi an zir chiang chet chet ila ih hetiang chi Netherlands kan tih te, Japan kan tih te, Indonesia khatiang khawvel dam rei tak tak Korea kan han tih ang reng chi te pawh maw han zir chiang ila mipa aiin hmeichhe an lo dam rei tlangpui mai thin a, ih heti lai teh te hi ka rilruah chuan a awm a, heti lai kan sawi chhan chu ah hei keipawng ka sawi tho a chutih rual chuanin kan. Khawvelah Mizotea hmeichhia te ih an thih tlem chungchangah leh mipa kan thih nasat zia kan in sawi chungchangah hian inzirtirna a ni a, a tha em em a. Chutih rual chuan ruihhlovina min suat lupui anga kan han chhuah bur bur lai te chu umm a dik ber em aw tih te chu ka rilru chuan a awm ve thin a. Ni nimin lamah khan report ka rawn siam te in kan hria a, kumin chhungin ruihhlo vai mi 84 vel an boral tawh a, tam chu tam na meuh a, chutih rual erawh chuan Kan population hemi han ti buai nak nak tur hi chu nih phei chu kan ni miah lo va, eh tih te kha ka rilru a awm a, ih enge hetah kan pun dan ret te kan inthlauh dan ret khang han ngaihtuah khan ruihhlo leh a kaihhnawih kha kan puh na lutuk ang a, a nihna tak a chhan taka kha ih zuk zir chhuak si loin zuk hmu tak tak lo leh man si loin khati lai bawrah khanin enge ruihhlo leh a kaihhnawih kha kan pum bel ringawt ang a, tah chuanin a chhan taka kha hriat chhuah lovin a awm ang tih kha a hlauhawmin ka hre deuh hlek a, chuvangin tun tumah hian ruihhlo leh a kaihhnawih tih lam kha ka fak mawina lam i a ni lo tih min hriat sak ka duh a, chuvang chuan kan ram leh hnam dam khaw chhuahna tur chungchang kan sawi vel chungchangah pawh hian a nihna dik tak hi hriat a tulin kan hria a, kei chuan ka hre thei hauh lova, chutih rual chuan mak Ka ti a, hei nausenah te pawh ih hmeichhia mipa kan thi hnem deuh zar zar a, tin puitlingah pawh kan ni chho zel. Hei Pathian duan dan leh Pathian ruat reng a ni anga tih te rilru a awm ve a. Heng te hi tun tum chanchin thar kan nei ngah lutuk lo bawk a, kan sawi belh ve luam ni se tha nge. Video min thlir sak a in zavai chungah ka lawm e.